Rana thilpek dan turin Kohhran aiawhin Kohhran Treasurer kan sawm ang a, Kohhran ngai loin LAD lam te lo inring la tha ang e. Chuan media te khan helai hi min din sak sela thilpek hlanna Kohhran aiawhin kan sawi tha ang e. Rinnia hi Nai Pathian bul ralna hun leh hun hmang hi Kohhran ho chuan kan hrethiam lo hi a sawm kan ti a, mahse ring nan he thil pek tlem te hi Kohhran ho in Lalpa Isua hming ka hlan a che. Le chhungkaw lam sawina hmun an hawng anga chhungkaw lam atang tur ber nge rawn ding dawn ka hre lo va, chhungkaw lam atanga thusawina hmun hmang turin hun ka hmu nghal ang e. Sawi lo hian ka sawi sawi dan pawh hi ka thiam lo ma erawh chu kam hnih khat te sawi lo in ka awm thei bawk si lo va, a ngaihthlak dan kan inthiam chak mai rawh u. Damdawiin kan luh tirh atangin ICU ah kan awm a, kan pastor ka va phone a, kan pastor an theih tawk in kohhran ho te lo phone kual a, Kan awm tir atangin a zan a lo ni. Khatiang khan amah lah chu dam chhuak tawh kan ngaih kha lo thi leh tawh si a. Sen pek ngai zawng zawng pawh ni se, theih kaw tawpin mi in buaipui thalai ho zawng zawng ni se, theih tawpin mi in buaipui. Kan veng khawtlang nu leh pa an ne, kan kohhran ho zawng zawngin Saiha kohhran ni se lehlam lehlamin buaipuina kawngah in thinlung tak hian ka lawm a ni. Chuan kan pa hian malsawm hi a dawng em em a, Pathian hi a duh em em a, kan inkhawm theih loh pawhin chawlhni tukah phei hian chuan ufak hi ring tawk na chhuah a. Kan inkhawm thei lo pawh hian inah hian Pathian thu ngaithla chang leh hla zai tir hian amah hian a va zawn a, a va zai ve thin a. Kohhranah te inkhawma zin leh lak hi a duh em em a kan pa hian. Nilai thaw tan zanah khan damdawi inah ka pum a na tia zan dak sawm hi lamah kan chho a. Atangin thuchah te kan ngaithla a, chana chanchin te nat dan te kan ngaithla a, hetiang anga kan thlen mai kha chu kan ring lo ka ni tih mah kan ring lo amaherawh chu mihring ina ruahmanna kan siam te Pathianin a ti lem lo va, heng chuvangin Hei Pathian kan ruatah te pawh kan ngaihtuah a tul a, a nungdama awm te zawk hi Lalpa tawk thei tura Lalpa tan thahnem ngai taka thawk tura kan inbuatsaih erawh a ngai a ni tih kha kan sawi lang ni se tha ang e. Tunah chuan kan program chu tlem kan her danglam hret ang a, Thuchah sawitu kan sawm anga chumi zuar a duh piang tan thusawina hun kha kan hmang zawk dawn nia. Tunah thuchah sawitu tur kan lo sawm nghal ange. Le, Pathian in hun tha min pe a, awm hleng ka hria hei vawiinah helaiah kan rawngbawlpui unaupa mahni lawka kan thlan leh tak Pu Thangbuaia ralna hun kan han hmang hi Thinlung takin ka rilruah hian Pu Buai hi a thi ni tih hi ka la admit kher thei lo a, ka rilruah hianin mahni te pawh ka rilruah lo lang leh zawk a, ka ngaihtuah vang a, thi lo khan ka hria, ka inngaihtuah ka inngaihtuah ka inngaihtuah harh leh a, a thi tih kha ka hria chhuak leh a tih khan thi tur hian ka la phal lo hle mai a, mahse. Mihring ten kan phal leh phal loh lam kha Pathian duhdanna kha lo ni lo va, Pathian remruatna kha mihring ten kan phal zawh ruah ni lo vangin mi pawh hun lo ti viau mai la he khawvelah an buaizui chhungte lo zawh tawp a, chuanin hun Lo kal a kohhran te pawh a kan beih vai a ni tih lai te kha thu hma kan sawi duh a, vawi nia kan kohhran chairman in a ralna heng engah chuanin a thu tawi te thu chah tawi te pawh sawi tura kan beisei laiin chhiah thihna avangin tih te chuanin mi pawh hun hmang a, tichuan kei hi tun tum chu Pu Buaia thih hma khanin a rannu senatna ka lo a hmain ka kai tawh a, a lo chhuak leh a. Thu ka chhiar anga tawi tein sawi kan thum anga sawi reina chi pawh niin ka hre lo va, midang kha sawina hun te chuan la hawng duh dawn ni mahse hun chu pawh kha thiam ve thei tura khan rilru a awm ta sila thain ka hria. Le Pathian thu Kan chhiar anga hmun hniah Psalm number 20 na chang sarih thu hi kan chhiar anga Psalm number 20 chang sarih. Thenkhat in tawlai lir te an ring a, thenkhat in sakawr te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang tih leh pakhat hetah hian kan chhiar leh ange. Zawlnei Jeremia bung 33 chang thum thu hi kan chhiar nge? Jeremia bung 33 chang thum. Min au la, ka chhang ang che. Thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che. Thu kan chhiar te kan sawi tan Lalpan hmang in sawm sak rawh se. Amen. Tuna kan chhiar takah khan Pakhatah khan Sam ziaka kan chhiarah khan thenkhat ten tawlai lir an ring a, sakawr te an ring a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming zawk a ni kan lam a ti a. Jeremia bung 33 thu kan chhiar leh khan chuan umm min au la ka chhang ang che, thil inthup chu ka hmuh tir ang che, ka en tir ang che tih a ni a, ka rilruah eh. Heng ang thu han sawi dawn takah chuan rilruah a lo lang ve vang vang a, a sawi dan tur pawh ka thiam lutuk dawn lo va, a ngaihthlak danah kha min lo thiam sak ta ula tih lai kha kan sawi hmasa ni sela a tha ang e. Leh nichina kan chhiar tak sap ziakah khan thenkhat ten sakawr te an ring a, tawlai lir te an ring a, keini erawh chuan Pathian hming zawk a ni kan lam a ti a. He khawvela kan dam chhung leh he khawvela kan awm chhung hian Aw, a pawinah khan lut nghal zel mai teh ang, teh hian vak lo teh ang. He khawvela kan dam chhung, he khawvela kan khawsakna leh hun kan hman chhung hian mihringte hian inngahna te kan nei fo thin a, nghah a, engtin ka tih, inngah chhan chutiang ang chu kan nei fo thin a ni. Tihianin a tawi zawngin chhungkua ah han sawr lut zel ila a zau thei lo a sawr lut kha. Chhungkua chuan chhungkua inhnahna chu chhungkaw nu leh pa an lo ni a. Chhungkaw nu leh pa zingah chuan chhungkaw nu leh chhungkaw pa ah chuan inhnahna a lian zawka chu chhungkaw pa hi an lo ni hle thin a ni. Chhungkaw pa lak tlak loh tak te erawh chu inhnahna tlak an ni lo tihna a ni mai a. Chhungkaw pa chu tu pawhina kan inhnahna a ni pa te tan chuan. Chutiang chiah mai chuan chhungkaw nu tan pawh chhungkaw pa chu inhnahna a ni. Chhungkua harsatna manganna kan lo tawh chuan chhungkaw nu rilrua buai chuan pa engtin nge kan tih ang? Tinge i ngaihtuah theng engtin nge kan ngaihtuah ang? Chhungkaw nu ber a mang an tawpna a thlenna chu chhungkaw pa a ni. Enchhina thei pawh ka pa bul lo khan ka nu in.